Ole. Hello. Hello. Pu chairman. Pu bisoma. Tin kam president. Pulalian sota. Tin. Kan chairman pusoma. Tin kan president pulalian sota te. Pu keneta te. Pirin puite pulal te. So kan MLA putsuana te. Kan hua he lama puni te. Ho hei pura mate kan upa right tu pu siam huna te po voini a hian in zawai kha nge ni chibai kan bu masadu chewa hei sarkar thar kan han siama voini a hedin mun kan thlan theina ta na thokrim tak dokal khom te india lom thu in shilbik tur chi om lo ma ila in zawai chunga khan lom thu kan sei ve duwa ti kha ka thuma sa ni ta sela voini a hian thil pathum ron soi ka tuma ama sabera chuan society chungchang ani zona kan don nem em vain society engtin nge kan din ang ti akha ani apani le na chuan engtinge thlai thar le kan tumti ron soi ka tum boka apathum na chuan han holding chungchang soi ka tum bokani ti kha kan soi ma sadua ti chuanin society chungchanga kha kan hriat om han soi ta ila ama sabera chuan society kan ti hian mitam taktan le keima ni mi le sa la shangai lo tan engemo han hriat thiam no thur eng society ber nge ti te kha om theya chuta chuan society hi chi ni oma pakha chu farm and society registration ti hi om ve ni chu hemi zirlai pol kan han ti ang chi tele welfare association ne NGO association kan han ti ho in register na ni hei hi taxation department ina an encol deu ani amaro chu keinina kan soi society hi chu farming society ani cooperation department in an encolony ti kha kan soi du district capital tina district headquarter tina khanin he cooperation department hi oma chu ta chuan chiang zoka shadu tan zo fiatur ani chu ni ta sela tin society din dan thua hian tuna thai pali kan han soi ai eng marcha so thing le mun phia bik hi chuanin enge ni engtinge kan dinang kan ti chuan pol kan lo hlom khom venga khang din howa kha ti chuan khang howa khan membership fee te om tok kha kan lo la venga tuna society bylaw in kai shona ang dek ka kal kher kha angai ri lo ti kha kan soidua ati confuse me chewin ka hria kan phak tok khan kal ri phot meila ti chuan kha ti mani kan hriat chiana kan lo ti ve kha kan lo in tel khom ve na kha atum ber chu ani chuta chuan member tin te ming nu le pa ming kan voter id aadhar card number te kan bank account detail te kha kan lo ziak lut ve anga ti chuan mumal takin register kan lo in chin chia ve ang ti kha anita tin chuba ka chuan du thu sama chuan mpex kan ti society hian multipurpose primary agriculture credit society an ti chu apex bank noi hian kal deu bera hei kan du na chan deu le ka chu credit link kan ya credit link ti omzia chu bank loan lak theina tura direct link ti na me ni chu wang chuan mpex hi kan soi deu bera amar chu hei po hi choble chila kan zo lo ni chuan poilo ti lo ula amar chu multipurpose ani kha chuan thlai pa kha chau ni lowin tuna kan thlai pali ba ka ran vulte le dor kai te kha a thei do na wangin multipurpose anga kan lo in din ram kha chu asamanga ani lo chuan so thing marcha ai eng khatia kan din dia chuan kho khata khan kan nul do na a fu lo chu wang chuan pakhata in hloma multipurpose anga huam zau tur kan lo in din kha afin tha kanga chu tiang tur ta chuan ma lo la ta ila ti chuan aming tura po khan te khin nan chia tlang lo ni ta sela chia tlang multipurpose primary agriculture credit society kan ti mayanga khatiang de ulek khan kan farmer te zona ril ruwa chungin kan soyani chu amon mangvia me thia then khatan chuan ma se kha kan mamoni in ka hria tin mpex noya kan che lo ni pon nakina a registration kha zona kan don zinga mi ni le ta khoyang e kan register ang tingen register to society hi kan din ve to ti kha kan dong na sa chumi chana chu hei hi ni society hi kum khat kan dina tanga kum khat nu wa chau register thei ani atuna kan dan ding la ya hiam chu wang chuan register khalaman mori lo turani tilaya kha kan chana ni ta sela ti chuan
registration hi ati na mun chu kan soyang khan district capital district headquarter khanin corporation department an om thina chu tianga chu na ti thaya amaro chu society kha ke mania kha in so nge ve photanga ya cheng sing khatal society mi kan nei ve te ngai chu mi te lo chu a thei lo ti te kha lo shata ila a tha ome ti chuan a detail kan share du chuan society by law hey kan secretary general te poka thon to a kumani ne na poka pe to a tin so yang khan a department lama po corporation department a te po website a te po en theya kha chiang zo ka shadu tan chuan lo en ve ila a tha ome ti chuan thil pakha kan hriat nga ya chu chuan kum khat nu a po registration kha pong man mo lo a that na chu voi khat kain register to chuan kum tin annual report kha mi department a ha kan pe ka ngai to corporation department a khan ti chuan anni khan audit te po an ron lezi angai to a chu rin ai na formal ang renga kan la zo lo de me the chu wang chuang pong po man mo lo kha a that kan ring ani war de wa voinia kan soidu chu society hi politics ang zonga kalpui turani lo ti hini politics rong kai kan kalpui chuan kan lo cham chiang sa ti kha chiang takin voinia hian ka soidu a chu ti rual chuan kan mi le sa kan unit le kan block te na an lo dina an man lo naran lo kai ni chuan kha kan policy shin tum tu te le anei tu te ni wangin pong dem ngot thei ani lo ti ro chu kan hriat ta na in ka ringa amai ro chu kan lo ti ni pon kan lo dina kan ma kan lo kai hruai ani pon thai ching tu le tu na abik takin thai pali kan soi nei tu te kha chu eng party mi le sa po ni sela lo kwang ko ula in ang chunga khan zalen taka member ro ni theina turin ru zau tak nen lo om ula ti chuan mi pui sarkar kan soi thina kha kan siam thei don ani chumi ni lo chuan ale lama ke ni alien zo kan ding pal me yang chu chuan thil tha chhuwa lawang chu wang chuan zau takin mi pui sarkar din turin kan ril ru siamila a tha ome tin engwangin nge society kaltlang khera thai thar le hi kan soi thin tia hi zona theian i wangin helai hi tle man soila pakhana chuan regulated market alu pui kan du ani hey kan shave ka ke ni chu barter system a la mei la kho samai mai agrarian society kan ti angkha kan ni a kan thil nei te po kan lein hle kwal de mai ya then kho veng po chu wang chuan sum don na thilai hian kan hiam em ma chumi ani awang chuan rampo na tangin buyer a leitu te an ron kala tu te mo ti chuan khok khata po kan retain ang theilowa so thing te po han soite la he lai ko chula ma mi le veng mo la mi kha retain ang ngai lowa chu wang chuan an du za ajan ron chiara chu wang chuan min exploit na salut tu kani marcha te po ani tho kha wang khan kan farmer te khan riat bit thia mu malan nei theilowa an tang ho theilowa chumi atan chuan regulated market kan nei theina tan hian society kher hi kan ti a chu kan lo in thurwal venga mumal takin riat in ang kan mang tlang thenga chu atum ber pakhat ani ti kha voinia hian kan soidu ani ti chuan chumi pialama chuan ka soi ang khan tun ma chuan ti khan an ron kal kuala an du za zan chera an hral lo chuan hral na tur dang khan nei chuang lowa chu wang chuan bargaining power hi kan farmer te pek ve kan duwa sum dong zok ate tanga bargaining power sum dong zok ten an nei chin hi kan farmer ten hena pek liat kan du ani chu wang chuanin cheng sum nga kan hanti marcha te po cheng zathum sum nga kan hanti kher na chan chu awalei tak kha chu angai kher lo mei theya ngai lo po ni ta se khami chunga tanan lo kho ve kha kan duwa chumi atana kan farmer te nge ni kan empower na ani ti la ya kha sheta ila chu wang chuanin cheng sum nga chunga an hral thei chuan sarkar ret fix chunga an hral thei chuan sarkar kha enroll kher kan tum lo ani ti kha kan han soinon le duwa hei voinia po tender kan soi thina an kalpui me ka tun kar kal ta me ya po khan chiatla lama chuan cheng sum ria pakhatin an hrala so thing bi ka hi chutiangin chongtlai lama cheng sum sari parukin an hranani khatiang khan sarkar ka enroll boy ngai me lowa chu cheng sum nga kan lo ti ra ani ngal reng to a kan lo pui em to ani ti chuan khami sum nga chunga kha chuan kan farmer te le alei tu tur te khati khan aloin don kwal ve to anga to the ang ber an hral na tur chance kan siam sakani ti la ya kha helai society kan han sui na thin chu ani a tin tuna hian thil pakhat hriat le ngai chu society kan han ti na chana chu khopuya mi hau satam takin so thing ching an boi pui tan ti kan hria a
maro chu ZPM sarkar ina kan tumber chu kunna thok tu tele kan farmer te choi kan ani a chu wang chuan heng mi hausa e nei chuang liam deuh kan tiang china an lo buai pui ve ni chuan apoi kan ti hau lova ama ero chu chulai ka chiang deuh helai kan soitel du chu nakina cheng sumnga aya tiam te khar shalongai ta tak tak sila kan society member te chawa kha so kai na buai pui don ani khatia anga lo ching ve top ate kha chu an sal to thei chu kha chun an zalen na nia poi kan tilo ma ro chu sarkar buai pui ji a khan an tel ve thei don lo ti la ya kha kan sei du wa kan pui tum tak ate kha farmer te ni a chumi azar zowa mi hausa de te pona lo ho sak bela kha poi kan ti lo rualin sarkar sum senga buai pui an ngai huna chuan are theya kha ke ni chumi re theilam tang kan ni wang kan ngai poi mo ma sak ngai chumi wang chuan society en ji alua adar card veng chunga akhosa venge ni ti lan na ang chi te kha kan han ti kher khem na chana kha ani ti kha kan han soi tel du a abikin so thing ron thar tak takanga state board tang te po in Mizoram sarkar le turin aru kinan ron tol ru thayani chu sarkar kha sumle pa kha tu lo de wa along ral thaya chumi ve na tan chuan khotina register mumal tak society member mumal tak kha kan lo inji alu ve ngai aponga taka society soi kan ni lo check and balance le monitoring aking tel ngalani ti la ya kha voinia hian kan soitel du ani chuwang chuan member lak thu apo kan film khurangaya chuti rualin kan khochhuana te mi then khat kan ho chowa kan jing ti kan ria a committee min la accept ani chuan kha kha chu thu shanani membera min lo la duwa e ni chu kan mi le san la ni lom an ti chuan khang te kha chu helaya khopui omber tak tak te po kan la om ve thowa khang kha chu a committee ne na ka in siam rem the chuan a thareng mei khang kha kan address tel thoni te ro kha chu han kan hriat tel nga in ka hria ani khami chin kha society chungchanga zo na lian deuh kan don chan ngai ni ka hriat ani a zobel na om chuang kan soile anga thai thar hi engting e kan lei don ti chungchang zo na min lungai pui tu le min tong tra sak pui tu hin tam khop me ya hei kan upa pon na china min lo hrila por siam nu na pon kan tong trai pui na sa chu an ti a chu alom om khop me ya kan tran angai na sa ni tuna hian ha mun phia chungchanga kan issue te po kan sia amar chu tuna hian hetia policy kan da hi atak taka sarkar kan form nuwa thil kal pui tu chuan formality tam taka kal tlang ve nga ya chumi tura ma saber chu kan thai pali te kha kan notify official gazette kan notify ve ngai ni chu kan notify man lo miaw wangin sarkar sum kha achhuarem lo da nangin chu wanga leilo chu kan di pakhati kha kan soitel duwa ti chuan MCC MP election hemi azo hi chuan kan thai pali te po kan notify mu mal thei ve to anga atak taka leilo ngai pon sarkar sumpo kan mang ve ngam to ang ti chuan policy ni to lo in program and scheme alo lut ve to don ani ti la ya kha voinia hian kan soitel duwa tin asal na tur chungchang apo policy kan da sa chu tender ani a voinia kan kalpui me ka kha ani ti kha kan soi duwa ama ero chu tuna hian kan han en thuak thokan ang ni ponin shet ang khan an chin dan kan an hen hian an thar tam turu don lu tok ti hi kan sha to a chuwang chuan a hring hian kai nem lem siang do lo ti hi chiang em to mai ni chulai taka chuan strategy pani kan ne ya ka soyang khan tender kha chu athiam sat ma voinia lo ti te kha chuan ti khan an chun zom zelanga ama ro chi ching thar shalna tur shalo hoi me me tur hi kan tam mai ni kha ho tang khan rom man na chini kan siama pakhanna chuan a processing unit din kan tumani chu hei tuna kan RD minister po thua mania kan minister za om tak pirin pui committee po thulin a ko na za om tak po thulin a man mo thak si a khulai an ma ni horticulture excellent mun anti center of excellence mun anti akhwan kan zu en du na ti chuan khulai akhwan building omsa kudam rock omsa te alo oma khol kan da lu tanga ti chuan a processing a slice te a sorting grading khati ang zong kha kan tianga slice right sina kha boi pui thei kan in base ya siam kan soi puyanga tiang khanin chakzo ka mala kan tuma chu tiang deuh lek chuan district danga po hian tle ma achang zau deuh khosang sang te ta a in man trom theina lai turanga khan khatianga kalpui te kha kan tumani tia kha strategy pakhat ani ti chuan adang le a chuan buyer tha alei tu tha hi
kan han dor mek zela chuta chuanin tuna tender le khami processing ba ka khan kho then khatle ma hloma om deuh ang chi te kha engtin moni agreement zia pui thei tur te kha kan han zong tran deuh hleka chuta chuan nang ni pon min pui bom kan ma mo viau meya experience nga tak tak kan shiat lo in om ti kan shia a khatia ang buyer tha tu ta kan zon howanga ya chuang te chu kan nei thei chuan a riat mu mal tak nen te khina cheng som sarin cheng som riatin engtin nge ni kha kha kan zia puyanga khatia ga lu pui kha kan tum boka ti chuan chumi a chuanin thil chen hi han soile kan du chu a processing unit a han kan kil le lokanga a processing unit a po hian a man mo thak to em wangin infrastructure building eng mo tuile electric om to sa kan nei na ang chi te kha kan han en kol zung zunga horti hian an lo nei thaphiana ti chuan anni huna khan so khan hundanga te po om nuala tin hem industrial growth center so pathum kan nei sa ate po hian eng mo hi so man the kan be se ya lunglei lama te champhai lama te po khatianga khan building thar sak hi chu kan man to lo ti kan chianga chu wang chon building om sa electric le tui om sa khol han fit nei thei tu lai zela khatuna chuan aman mo thak to em wangin kan ril ru om chu ni a chu tiang zela chu identify kan tumani ti lai a kha kan han soya atulai kan jin suak ke pe chu kater et to a MCC kan ning lua aman mo thak to si a chu wang chonin MCC om lo po han kan jin chak viau to ni khang ve ta kha ani a eng pon ni sala ma thiang ai kan la anga tim aleya khan han lut thale ta ila khami agreement chung chara khan thil poi mo em a chu tuna hianin khatianga leya buyer tha dor tur chuan kan ma mo chu data mu malani a data mu mal nei turin nak tuk tu le hian meeting kan nei dona MZA kan thian tenen IT department tenen apps tu la hian kan buat sai meka apps mu mal tak nen mala kan tuma ti chuan khotina society te kan DC te kaltlangin tlang kan autir dona chuta chuan kan mi le sa voina kan thu soi ngai thatu te mi puizoram mi puite kan han cha duat chu kan voter ID number te kan Aadhaar te kan bank detail te kan mani hing le khatia ang profiles individual profile kan han ti maya kha lo in ring lock ula in thei phe chon du le lo la khom lock ula a ching tak tak a thai nei tak tak chau kha ai ro chu ngai dona ani lo chon nakina chek na kha umvek dona apps kan man dona wangin film khuranga ya ti chuan khotina khatia ang data kan han la khom char charanga July August alo bera hi chuan khang kha compile man vek kan tumani ti chuan chumi data kan nei to chuan buyer kha mu mal takin chumi khami za chu kan thar dona chu tiang kha tiang chon hemi hmuna hian processing unit din kan tuma iron kal theyangem ti anga kha mu mal din kan dor pui thei dona chuan Mizoram pona le India ram pona po chu chu kan fe chuak dona ni ti la ya kha kan han soi du a chu chu an mas sabera chuan tu la khovel chon data kha apoi mo ta em me ni chu tiang tur chuan I ma kan la chho mek ani a ti chuan tu na hian agriculture market assurance fund management board ading to a chu mi nuwa chuan marketing board po hiding tur ani a cabinet meeting ma sabera kan ho tu ten aron approve tura kan nga ya chu tiang chuanin ma chak takin kan la chho ze mek zelani ti kha kan han soi duwa tin chu mi kai noya chuan buyer seller meet alei tu tele kan farmer te into khom na hi kum to lama siam kan ril ru de leka chumi tur chon committee peng po ka in ruat fel to a ti ang khanin kong sangin rom man na kan siam kan kalpui me kan ti kha kan han sei do a tin potential buyer tu hi khami adata kan ne ma po khan kan zong renga chuta po chuan kan soyang khan min lo zon pui zel ula in thla run na chi ni lo ti kha kan sei du a mai lo la ngai thiamang angin in no ti ve zela nga tu na hiam hemi a sample kan thon to china chuan pani kan thon to a pakha chu pharmacy lam pang company ani a kan du do ne an ron ti a tin a pakha le chu a drying a slice drying kan thon china chu po chu kan du do ne an ti mun ni a khan an du tur thon ron soi to a tin delhi lama kan residence commissioner te po kan zu request a Niryat Khan Azatpur Mandilova explore te kan ti a anni khan report thadeu meyaron pe boka a detail ro chula soiri lowila kha tuna kan malak na kal to chin ani a
hang chi ta khamu mal chaw han bo zu chung kha alom don awangin thil suar anga al chon la sei lowila eng emo kai noi thil tam tak kha alom don awangin chuti ang chuanin ma kan la chho zela chuwang chuanin lungai lutuk lowila tong tan ne na ma kan lak ho chuan eng emo tak hi chu he pathianin min mu puyang ti hi kan ring tlata chuti ang chuanin hemi Mizoram House akan ho tu tek LO kan han tiang chi ho zong zong te pok hatu na hian kontaka an mani area market ambassador man hi kan tumani chuwang chuan helai dam lo te mi khwal te an lo boi pui pia lama khan tangkai zo ka kan policy lo thin na ta na man chho zel te kha kan tuma an fel em an ni pon mi cooperate thani ti kha kan sei tel du tim kan farmer ten hena thil chiang mm voinia hian cha du kan ne ya chu hen khai thar ret sarkarin asiam te hi first class ret soinani a grade A soinani ti hi chiang da win kan soi du ani hei poimo mm na chan chu nakina abil bolek le enge manep noi te te nen thlenga sarkar anem liam kan tumanga sarkarina areta soya hi grade A ni ti hi chiang da kan soi du hei hi tu na ka soi lok du na chan chu nakina sarkar na sat taka dem theina din huna kan dina wangin ariat kan siam reng renga hi a grade A soinani ti hi chiang takin soidari la lo shia ula kan farmer te pon lo shia ula ti kha kan soidu chu chu thil dang so thinga chaw lo po a grade A kan soina zelani chu wang chuan khami a substandard kan han ti mai tlem anep noi ho kha chu ariat po adang alanga yang ti la ya kha ani a sarkar chon policy atian thilan da popa a tak tak implement den chuan a engemo abe bom ne no hi atamani chu wang chuan kha khamin lo shep pui turin kan soidu bok ani tiwan hei hi kan thai thar tu te kan chale du chu nakina thai thar kan han shal do nanga mizo hi ka soyang khan tu mai ka indem theilowa kan la mol manga market economy lu kan tumna po hian kan la zeilowa thai kan la in le nok awangi indem tur kan umlowa amai ro chu market a chuan thil pakhat ringot po a fai thalo alian deuh lo e cha deuh lo omani chumi khowela chuan voine hian kan lut me kani chu wang chuan kan thai thar shal tur te a fai tha tur ani le kai le luai le tui le non a ri theinan a buk ri theinan na le non ang chi te khatiang chi kha ke ni sarkar kalphung thara hi chuan kan rem ti don lowa khatiang ha kan ditte kan i chuanin an shal kha kan phalve to don lo ani chu buyer tha nakin agreement kan zia pui don huna phei chuan hei ka ti thina namdang kan han ti vai kan han ti me ang chi te hi an professional ema hei nge ni amazon ate thil kan han cha za asom kwa hi chu kan cha hi adik tak hi ron thleng ani inbum na te chu om ve thoma se anrin om lutuk hetianga hian mizo hian mason kan ngai tak zetin ka ria chu kan farmer te po uluk de ka cha du chu nakina engemo i phakar chua kan hun phia rokara a hring le nong de lo zeng chi da kan oi to don lo chu wang chuan mun phia po tun thila po khan aro chau ret kan siam na san chu kha ani kain veng seng thin lowa sarkar khang zong kha kan manage thei box si lo wangin then kha chu an vui ti kan ria amaro chu kan din mun sarkar pon limitation kan nei ve kan chak vek thailo tura kan tiam nem lutu kha nakina mol phona azang khwa athui mei awangin kha ang chi te kha voinia hian uluk den ka soi duwa chu wang chuan thai thar kan soi hian a fai tha turani a grade A ni turani ti lai te kha uluk dewin min lo ngai thak sak turin kan han cha du cheu ani ti chuan so sum don na bul kan tran don ani thai thar kan soya shal kan soya chu wang chuan kan rin om na hi kan zuar tel turani kan rin om na hi kan shal tel turani chu mi ni lawa pakhat alo chia chuat mizoram ta chu thalo den ben vek meya pakhata wangin kan vai kan tuar thei chu wang chuan kan farmer te abik takin kan ngen ngoi du cheu chu rin om takin thili tiang dik takin thili tiang chumi ni lo chuan ke mani kong kai no ping le meyang hei hi trama sa po kan zir chiang kan hreto lo ti ven tum tho hei lulu ho te po hin lo dor to lulu te pe chu khowela laran ni exporter la lu tu kan dia che som thum panga in antia ma se he ta marwarian ron chawa che som thum parupin antia helai agreement zong kha kan farmer ten thei ni vek me ni chuan payment direct payment te hi poisa hi don ngal sel kan tuma ape tu tan po a cash pay chu inspection ponilo di laya kha kan nge ni kan shia tel te po hi ngai ve voinia hian thanem ngai na khop meya nakina awareness te po
in pe ila voini helaya kan tu soi ngai thate po hi kan request du cheu chu hemi chungchang hi tong ne mang ui soi ne mang u tin ka thu soi hi hei office a po kan da to a tin a soft copy po hi nakina kan circulate turing kan penga ti chuanin helai hi training manual ang le karun bot sai top mai ni asan chu hun nei te a hara voini ya min som po hi kalom khup meya ka khat liam to ani ti la ya kha i ka soi du atin chu ba ka chuanin chemical eng modam do chia tiang chi te poi thei sam chuanin ti lo tur horti lampang hian mania hei siam ho kan thutin kan minister po oma a himang anti a retrovol ti mon ning kan sei le thei ta me lo wa chu a him a chiang mo tia sim khan mai chana khan kan officer te kha an zota a hi chu himolom ati a eng po ni sela karil ru taka hi chon man lo khakala du fana eng po ni sela e pala ai chuan khang the po khaman lo kha apoi lo mangai o kati a chu mania pharmacy company dam do siam company na asam pulan ron dir kan ju thon po kha ka han phone thalenga ta engin man dam do in mang em kati a mang nia lo anti a khang kha ani kha chuan ani chuan kumin chau anti don lo voi khat kan link to chuan market kha kum khoi na kal to me don ni dam do te chu kan du renga chu wang zon kha zo ka kha kan ngai tu tu ni a cheng ni khata wang kan jin om na kan sal khan na kina poi thina ni chu wang chuan chemical chung changa tele a file thiang him chung changa te hian khongai takin i kan jin om nei lan tir teng u ke ma ni tan bo kan ni atop kho ka chuan ti la ya kha ani a sum do na hian mi zo te hi lok ngal thut kan tuma chu ai chuanin to vak lawa shala shal ranga kum khuwa market ne kha lu zo kan ti te po hi kan sian nu mani sela voina hian du tho thila kan soinon le du ani ti chuan marcha kan soi ani pon aro dan du tok du zong te he le tu te han nei veka tlema aro that lo chuan a nonga moisture content lo oma a troi ma ma amor ma ani khatiang ni chuan a mizoram ta chu ati chi lo an farmer te dor tlak kan ni lo an tianga helaya kinin policy a kan lo nei to si a kan sarkar sumat faka pai a mol phota ka kan om theina chance kha omani chu wang chuan aro dana po ro tharak ni sela thil hi aro thara piang hin da that rei thei ani ti te po hi kan sian nu ma ni sela kan rap chung technology kan pile putan an lo nei sa te po hi zir chiang thar le ila ti te kha voinia hian thanem ngai thula kan soi thale du ani chu mun phia bi khitlem soile kan duat chu mun phia hian tun kan soyang khan kha kumti lampang an kan han sarkar thani kha chunga boi chona kha ani a dem pok an hlomal mal viawa hemi chungchanga hian a ching tu society then khatin sarkar na reda tu ko wa hian kan sal to thailo phani ara hi tu lo sela a fu zo pang ti te thule la kan sia ani thei om mang take o kan ti a na mania puni te na soyang khan an social na kan hongot lo thil thatur te po lo ni mei thaya kan ti a zu ni sare hian society kan ko khom do na a reta hi revise tu la ni empty te kan soi pui do na ni chu ti ang chuan rom hana kan siam chho meka tin chu mi piala ma chuan mun phia hi amun azir hian le azawa le phai mi te hi quality te agret te lo ang lo khop meya chu khumi sai phai le wareng te velami khu chu an duwa tin a quality po lo sanga chumi piala ma chuan ale tu te tan po ku chwa nai te lo ni a chuti line he line mar para le tlabung lam te kha chu alo zo de lek to a quality po an du ang chi kha alo ni tuk lo de leka chu wang chuan apan na a transport cost alo tambok ne khan hetiang te a ret in ang man hi a fu chi lo wang a keni ram kan geography le kan terrain te kan climate te en hian kan ti a chung te po chu zuni saria kan ko khom huna chun sei pui kan tumani ti kha voine local khom te kan han shil du bok ani ti chuanin mun pia hitle ba song bola a han ten faida wa a pia me the han siam te po kha kan ri ruat chona oma amar chu chulaya an problem lian do a ching tu te nam problem lian de wa chu ada thatna mun warehouse an nei mu mal lova chu wang chon a thar lai la anem liam kha angai chila chu mi wang bok chuan chu shia in alei tu te pon an dim kha shia in an exploit na sa ma are thuwa po kan so khan bargaining power an nei thelawani chu wang chuan mania cm howin a cham tu minister pucha te tenen man mong reng te win hei kan rd minister te kan agriculture minister te ne khan kan thu howa chu ta chuanin warehouse hi paruk sahadila mcc in
ngani hemi in than result zo vela hian khulai a chin na khothlang lampang area khon paruk sanga lila kan ti a chuta chuan a processing claim zong a value addition ten lo khoi ve thei chuan mumal zokin to zokin kan thalanga a chin akati a tharlai kan nem liam theilo pon kan lo da thanga china sorting process kan soem che khan kan lo da thaveri anga anu nem liam tur po in itiang khanin strategy kan han duanga ni ti kha kan soidu ani ti chuanin bana kai kan soi tonge o azo tre pania are to viong ka shelo wa ma se atwa to ka ti kha soi tura tam sia bana kai po hi zo na kan dong nem to khup me ya arong kal renga office lam panga pon an dong ve na sa in ka sia chu wang chuanin a copy te po kan in pe ka ti kha ti chuanin bana kaya hian kan kal phung tura chu hetiang hi ni a department som pasari tura hen kan identify to a meeting po hi voi ni kan nei chu pui to a ni khata department panga paruk te ni leng thak thakin meeting kan nei pui to a ti chuan a tirlam ba kan minister ten nei kan han tum sa tama sen than kha dun puang ta mai si a huna oi om e mei in thaina adip dal lo chin hotel hi meeting nei pui kan ti a officer a director chin le khatia hote kha meeting kan nei pui kha ani a ti chuan hemi kan rom mana voina karon soi chu apo hi kan minister te ho ne CM ho kan la final le tur ani a amar chu zona atama wangin kan rom man to chin atal a hi kan shilo chuanin kan hoi hai rei lu tu wang ti kan hlawa chu i kan han se ya mania CM ho kan meeting hunung bera chuan a engponi sela hi so thing le hemi thai thar le hi kumina chuan aman mo thak sia season ne ani a kan tlai pat lo chuan kan thil lo ti that to zong po wat se thei thil ania sensitive sia han holding a hi chu du le chete a kan han muan deu pon i poilo me ro se kan ti a ti chuan tu na hen a pilot tak takin i agriculture and allied sector a hian i lu pui phot meila ti chuan i chungba ka chuan in tourism le commercial industry hi khoi tel bokila abak hi chu a next phase a lu pui ta ila ti khanin ata tola thil kan ti lo chuanin kan vai kan khoi kan tum chuan a vai khoi kan tum chuan adar sal tu nga ainga ma hian hlotlin na nei si lo hian kan mol pho palange thil thar te lo ni boxi a kan ti a chu tiang chuanin agriculture and life sector le tourism le industry bi ka kha tun financial year a hi chuan ti kalpui kan tumani ti kha kan han sei du a tin a implementation huna po hian chu po chu lo ni ta se ektia nge in tran thei don ti zona kan dong na sakhop me ya chu ta po chun a kumin chawa hian kan tran thei ngem o kan ti ni kan so yang khan kan thei lo so hi kan hlau em chu wang chuan min lo ngai thak sak thei min lo ngai thaka in benga min lo hriat du dan kan nei chu kumin chawa hian kan ti man ngem o kan ti wang thei top kan chwa ti kha mundanga melo saidar pui du dan kan han nei chu ani a ti chuan engtinge kalpuin tum kalpui kan tum dan chu sarkar ma sate kalpui ang nilovin sem anga kalpui lo ram kan tuma benglonin project based in kalpui kan tumani chu wangin tuna a pilot phase a phe chuan project tha claim rem rom kha kalpui kan tuma chu engtinge inti angan ti chuan in tuna hiam benglon kan han soita ka khan tun ma in benglon te po hi lola kan tum to thina kan mile sa ten lo chamna sa thina a chana chu kan ru that lo wang ani a chu ben chu sum dong an ni a sum dong chon lok na lo turin thilan tingai lo wa khata khan trust deficit a oma kan ring lo ton na chu wang mai chu ani a chu wang chuan ke ni na kan soi chu loan hi lian deuh chi ni kan soya pakhat chu KCC loan kan han ti mai kisan credit card kha kan soya chu na china kan soya agriculture and allied sector hoina an man bertura kan han chop chho ani a tin chu lo le kan soya chu PMEGP in shop photo kha hai Hmar maten oma PMEGP loan kha kan soy ni PMEGP loan na kha abi takin chemical entrepreneur ho ta na kan han chop chho ani ti chuan kan man thiam main ka ringa farmer le kan kun na thok tu he lai athar tak tu te tan khan KCC loan kan soya tin achunga an thar chua lo process alo song bola value addition lo ti ho kan entrepreneur tan khan industry nodal department a mangin KVI tenen khatia ti in chumi tan chuan PMEGP Prime Minister Employment Generation Program kha lu chin phot kan tumani ti la ya kha kan han soidu ani ti chuan engtinge chula ya chu kan kalpuyang kan ti chuan hemi credit guarantee fund scheme for micro and small enterprises anti a
hemi hi heta hian Mizoram sarkar hian korpas zu chunglut ve ila kan ti a PMAGP fund tu ani chu kan che thiam the dan tur chuan PMAGP le thil dang dang fund tu an ni ta ani hi funding agency kan tiang deuh kha an ni a chu ta chuanin 80% 75 to 80% vel hi ke ni tribal hotan hian guarantee an pe ani ti chuan khami 75-80% an pek back 20% vel kha kan zu chun kha ve chuan 100% guarantee kan pe thei don ta a ti chuan khami a system kan du pui ve chuan helaya sarkar na uluk taka kan lo than chu ate kha chu bank nen agreement ziakin tiang khan kan soya piang khan lo thun thei tura kan nga yani chu tiang chuan he ta tanga chunglam tanga tum kha kan ril ruwa dan ani a chu tiang chuan rom han na ngai to na kan siang chho meka amar chu hun la du deuh tur thil ani a tin PMAGP hi a thadam em chu thingtlang tan 35% subsidy omsa a copy mi tan 25% omsa a on contribution kan ti kan tho ve to entrepreneur na tum ve to 5% chau ani a ti chuan khami a kha arul thate a ti na chawani back and subsidy kan ti a ama a kan kum to pa lo kan la thirang che khan a to pa arul thate tan ani kha kha arul thalo tan ani lo tin khatianga an rul that phot chuan bana kai noya hian 3% interest subvention pele pe belle u kan lo ti tani chu chu kai kai belle na turani ti lai kha kan soi duwa tin chu ba ka chuan KCC chu changa khan hey KCC chu 7% interest omsa ani a ti chuan a scheme a hian an bil tel sa chu a rule thate tan ka soya khan an ru nuwa ani chu a rule thate tan khan 3% interest subvention hi an pe hal theya ti chuan khang ang mi ti tak tak tan chuan an ru tu chu 4% chau alo ni ta ni ti chuan bana kaya kan kai thel du chu khami 4% a kha e an ni hi chu a scheme 3% avail to khopa mi fel mi ti tak tak kan ni a 4% i rul sak le uti kha kan so ni ti chuan zero interest ani don ta ni ti chuan a capital chen tumang cheng nuai som lak chuan nuai som chen rul angai do interest pakhat man rul don lo ti na ni chu chung chu mi ti tak tak cher chona man ro thatak a system omsa ke mani na zu zom me kha afin thakin kan ria chu tiang chuanin kalpui kan tumani chuan chu mi ba ka chuan engem lo thailo thil te pha aum ve the wangin chief minister special package te po kan soi ria chung te po chu nakina ama hola final ho tur in kan da nge ani he kan soi te hi kan soi ang khan a hlotlin thenan beng lam ne na tho ho na thuthung MOU te po la zia tur ni wangin in china ka soeng khar kumila hen kan pe mal ngem o kan ti na chana chu ti tur ne no ala tama hetia ka in na rea voi khat ka in kan introduce to chuan kal smooth kal thei du khan kan du si a ai bo se kha hun kan du rei de ni ti kha min lo shiat pui ula kan ngen du so watim tun ma an lo se chin he la ya kan farmer tele entrepreneur te beneficiary ti tong kam hi kan du lawa kal pung thara chuan aum zia chu adong tu te ti na ni a kha kha ke ni chong kan du lo wangin progress partner kan ti deuh khera mason na a kan lungrual puite ti in kan ko deuh khera ni ti te po kha voi ni kan soitel me du a ti chuan khatianga engemo thil ti du kan nei ni chuan khami kan thil ti du kha a department kon sana kan va submit anga ani project format po tu na kan dong fel chomeka farmer te po na project an zia ve thiam the tu formal anga format anga ni mol mang deuh mizo tongin an ti deuh khera hang te kan siam chomeka ti khanin an lo tianga department chang tu minister kha chairman an yinga secretary kha co-chairing na omanga director kha member secretary na omanga anni ho khan nodal committee khan search committee an lo nenga uluk takina hunan kalangan en fianga a hlothling thenge nge tur kha an selekanga chu helaya pomani to chuan annu an monitor chun som dona an en chun som anga beng rol an rul tha em ti song song te tin beng lon lak dan thleng khan an boi pui dona he ta mani vat lan kwal tir vak va kan tum lo a thei sham chuan office department khan an boi pui dona ni chu wang chuanin am office angani department officer te po kha training pe kan langai le dona chu wang chona kong kha ala thui de wani ti te kha kan soi du ani chuan ka zo trepa khami a form kha department me ba ka khan website ta te han holding website te po hi la siam kan ril ru ka ani lo pon kan la pe ma in department website ta te po kan da lu tanga khatiang khanin ma kan la ani ti chuan a top lam pangkan na yanga a top lam kan soi du chu hei hi ni a market shim hi in shed vek angin subject har takani a tu mana an ti ngam lo ke ni sarkar tharina kan
kan nge chanen sala kan nge ni kan bo zui ani a kan sia dangin bazara po valutila helaya so thing man le apia de so thing man point ang lawania a har zia chu thai tel po ni tho chu wang chuan mual pho theina chan si asang em me ya tin eite lo tam lowa athena a hloma han sal puk puk te kha lo har theya chu wang chuan in ka infin chuangai na sakhop meya abik takin ke ni ang minga mo phurtu he kan agriculture minister hi chairman turania marketing board a hian ke hi ko chair turang deuh ka han ni a khang kha ani wangin min tong trai pui mei ba ka khan ataka che chuangai huna po min lo zon pui tu khan kan han ngen du chewa tin a processing lama ka sei tong khan thiang hin taka kan zar chho theina tur khan ke ma ni pon thil hi du tuila nam nu lovila ngai sam lo la ei tura hi chuan chim li mang u ti te po kha a to pa conclusion kan sei du chu ni a tin so thing bi ka worde wa kan sei tel du boka chu policy akom enga khan kan da chu kum thum chung bak aram ho pa nga hi boipui sarkai na tum lo ti kha ani a hrim hrimin sum don nang chi hi sarkai ran boipui ngai lo sarkai hi sum dong ngai lo ma se mizoram bi ka kan din mun heti hi ani wangin kan farmer te tan risk kan la ni sarkar hian chu wang chuan kum thum chung hi thei to pa boipuya market linkage mu mal tak siam pui kan du ani ti chuan ale tu tur pon chumi huna chuan mizoram a chuan ya contact tur mu mal tak ron nei ve te poi kan du a chu kan tum ani a tin chu bi piala wa chuan ka soyang khan hemi lo kan fa ta kan va chinga akum le kan va ta kan chi khatia kan ti chuan kan rami kan ti chevek theya chu wang chuan environmental point of view tang pon a hri sel lowa soil erosion siam na sa theya chu wang chuan kum thum chung ba khi chu khatia wa kwal kha a tha kan ti lowa chu wang chuanin tuna kan lo ti ni pon lu chil tur he intercropping kan tia thai dang nen a chin polte bekang lampang chi be lampang ching te hi le ti thatu nitrogen fixing plants kan han tiang kha ani a khati ang chi te na chin polte kan han chi ni pon hetia alai na china heta lei kan han cho po luang ral lo tula thai dang heta han chin atlar dewin eng thai po marcha po ni rose nge ni vai mim po ni rose khati ang chi intercropping ang chi te tin chuba ka chuanin nge ni hei tere sa chi ang chi te khatia kha kan soi war em a voinia po hian chu kan farmer tele helai local khom te po kha kan cha non le du chewa khatia kha kan luanga ya tin phaya hian phai le ta te pon ilut ve tong u ram chang kang zo ka le mun dang a chuanin phai le ta fe kan yan chin so thing hi chu wang chuan khatia kan ti kha chuan alo kum hunanga le thanen kan tang thei do na em kol po lo no ma tin khol te po kan mang ve thenga chu kan tum zo ka ni chu ta chuanin kum thum ral no hi chuan market establishment mumal tak kan e chuan sarkar kha in rol lutuk lo hian ti khan an mani len mani kha thil kha akal ve thei to hi kan be se ya tin environmental point of view train kha him lo ni ti kha kan soinon le tu ani ti chuan chu ba ka chuan hemi monocropping monoculture shim hi thai pakhat chin tlu ka hi ecology atan hian a hri sel lawa a hla oma chu bang chuan in chin pol de leka khatia ti kha an mani le mani an loin kom ngeya an loin puiton ani chu bang chuan a scientific takpon monocropping ang chi hi chu promote chi ni lo helai hi keni abik takin hei academic ka kan nia tha kan ti lo em ani ti te po hi mi lo shep puam lo soidar ze turin kan ha in request ani chu wang chuan sum kan lutuk na lama hian kan ram kan ti chevek theya chu wang chuanin khatiang zong khan manure nen le thane na tangtlang thei tura roman na kan siam zel kha anga doni a to bera kan soi du chu a to ber pani na so thing a hian marcha hi a market a tha kan thai policy a market tha bera chu marcha ani marcha hi warten marcha hi chu tamlu om don lo chu wang chuan he ta bujia a marcha an ron tel te po hi rajasthan atang rong kal khunia kan marcha de ni lo zu man ni chu wang chuan in marcha hi ngani a market thaber chu wang chuan marcha hi ching oila ya kan soi du a to ber ka soi du chu heng thar leite han holding policy kan han ti te hi tu malati ngai local phung thar ani awangin a chalin jing ma response sanga chu wangin kan vai kan tran hawa ka in tong try pui te po angaya mol pho thena te po asanga chuti rual chuan pathian kan lama tanga ke ma ni ka in tho hona that phot chuan kan nge ni enge mo tak hi chu mizoram kan mi le sa kun thok te tan hi chuan kan si thuang i ti tak takang i be tak takang myang ti kha kan som du choni ka lo me